Bai vek awle. Hei vawiin chu Covid vang emaw Covid kaihhnawih a thi chungchang leh a kaihhnawih kan sorkar hruaitute leh kan doctor ten an sawi tlem azawng han en ho lawk ila thain ka hria. Hei September thla chhung khan hei heti zat hi sorkarin Covid vang maw Covid kaihhnawih a thi a tih te chu a ni a. An number a zat an sawi kha ka lo en den den an kum leh khatiang te nen Kan la hemi graph hi kan siam chhin a, tinge lan dan a ni a. Hei Covid kai leh Covid vanga thi ah hian a tlangpuiin a zawng zawng chu ni lova, mahse tlangpuiin kum upa lam leh natna benvawn nei ang chi hi an an thi tam a, an van hnuai thlak khawp mai a. Chuan kum sawmnghal hnuai lampang hi chu dam chhuak deuh vek tura beisei kan ni a, a chhan chu kum sawmnga hnuai lampang leh kum sawmruk te pawh a ni ang chu. Heng ho hianin he hri hi a hlauhawm rual rualin kan do hneh tlangpui a ni. Za sawmkua leh pakua aia tam hi an dam chhuak a ni a kai te pawh hi. Amaherawhchu chu an dam chhuak vek tihna a ni lova, chutiang zingah pawh chuan natna benvawn nei te khatiang kha an emaw in enkawl har emaw in hre chhuak har ang chi tan khanin thihna chance kha sang em em tho tih kha kan hriat a pawimawh a. Hemi hi kan en chuan hei kum 35 pakua inkar emaw 20 atang te pawh a ni ang chu han en ila tiang hian a number hi kan hmu a, a tam zawk chu ah eng nge ni natna benvawn nei kan tih ang chi kha an nih rualin eng emaw zat hemi September thla chhung hian ah eng nge kan tih kha natna benvawn neia sorkarin a hriat si loh a sawi loh khatiang thi kha an awm nual mai a, hei hian i ngaihtuahna min siam tir nasa khawp mai. Engvang nge khatianga dam chhuak thei tura beisei group kha an boral an theih nual tih kha. Hei kan ZMC lama kan mithiam te leh kan doctor ten an zir chian a, chiang zawk a eng nge ni a lo in enkawl tlai lutuk emaw a lo in hre chhuak thar lutuk tiang maw khatianga chiang kuang taka an sawi thei a chuan report chu mipui min hrilh chuan mipui in inven dan leh in enkawl dan te pawh kan lo thiam ngei ang. Vanglaini chanchinbuah hian October ni nga khan Covid-19 leh kalphung thar tih thupui hmangin Doctor Lalbiakima'n he thu hi ziak a, a zawng zawng kan chhia lo vang a, hei hian a tawp a tawp lai te chu hi a tawpna te chu hi an chhia lawk ang. Tuna kan state in a mamawh tak ber leh kan fihlim hmanna ber tur chu a khauh thei ang ber a CAB kan zawm leh Covid vaccine hi ni niin a lang ta a ti a ni. CAB chu kan hria Covid appropriate behavior an tih kha. Tiraw hmai tuam that, kut sil uluk leh inhlat a awm maw? Khami pathum leh Covid vaccine kha kan zawm that chuan, kan tih that chuan kan fihlim, kan mawh tak ber leh kan fihlim hmana ber tur leh khauh a ni an ti ta a. Pawn lama kan tih mek angin mitinin chhungkaw tin mahni inah face mask vuahin chu mahni inah te pawh tia nih chu. CAB zawm thar vek ila rei lo te chungin kan tlan hiam duai duai ve ngei ang tih an sawi. Hei hi WHO atanga kaihhruaina dan ICMR te pawn an zawm Mizorama kan chhunzawm ang hi ni deuh ber a, chu hmaituam kutsil inhlata awm leh vaccine. Mahla chu kan hria a, heng pathum te hi, heng pali te hi vaccine kan la nih pawn heng pali te hi Covid kai lohna a ni lova, thih lohna pawh a ni lova. Israel te kan en phei chuan vaccine la deuh vek tawh ah khan kai leh chum chum mai a ni. Chuanin hmun dang dangah pawh a ni a ni reng a. A chhan chu vaccine hi enchhin vaccine a nih vangin eng anga rei nge a ven dawn hi a hriat tlat lova. A thenah phei chuan thla ruk te an tia tikhan an en zel a, an enchhin zel a, an enchhin zel a, rei tak hi a veng lo niin a lang a. Khatiang a nih si chuan in hmaituam kut sil inhlat a awm kha thil tih reng thei a nih loh lai te pawh a awm a. Khang pathum leh vaccine chauh kha invena tawk lo a ni tih hi kan pawm pawimawh ka lo ti a. Nikum khan vaccine a awm hma khan hriat angin doctor tam tak engtin nge niang an tia ngaihtuahna an seng a, scientist pakhat chu Hei hi Doctor Kylie Wagstaff i ni a, Australian scientist. Doctor Wagstaff hi hianin Nikum kum tir khan a thawhpuite nen Covid laka invenna leh inenkawlna damdawi tha nia an ngaih viral antiviral property an tih mai virus that thei tura virus do thei tura eng nge ni khatianga hman theih tur ang kha an en a, an en chinah chuan ivermectin hi an en chhin ta a ni chu, an thlang ta a. Tawi zawng sawi ila ivermectin an hman hian hei Doctor Kali hi Monash University US Australia rama university lian tak mai Monash Biomedicine Discovery Institute a thawk a ni a. Doctor Kali Wagstaff ten an hmuh dan chuan heti hian thupui a pawn ziak a hei. Lab experiments show anti-parasitic drug ivermectin eliminates SARS-CoV-2 in cells in 48 hours an ti a ni chu. Darkar li darkar 48 chhungin dose khat ringawt pawn SARS-CoV-2 hrik I mean covid hrik kan tih hi a that fai thei deuh vek tih khan hmuh dan a ni. Hmana chu laboratory a ni a chu chu hei eng nge ni mihring taksa hman anga sawi thei a nih loh vangin eng nge ni trial kha an la enchhinna kha la zo lo nasa chu an enchhinna chu chhan hrang hrang vangin an chhunzawm thei lova clinical trial an chhit khan nei zui thei ta vak lova mahni chu he an hmuh chhuah hi eng nge ni an publish hman a hei tuna website pawh hian a lan hi maw News newspaper ten chi hrang hrang an an la chhuang a an theh darh vak an theh darh chuai chuai mai a khawvel hmun hrang hrang a darh a a lo hmu an awm nual a chu chu he report he research report an publish he paper an publish lo hmu zingah chuan doctor pakhat India rama doctor pakhat Thiam deuh mai. Bombay a mi Doctor D'Mello hi lo tel ve hlauh mai a. Doctor D'Mello hi Bombay doctor a ni a, amah hi Goa a mi a nia. Bombay ah khuanin kum 30 chuang a lo practice tawh a. Doctor Kylie Wagstaff hi te research atang ringawt khanin tih chhin a ngai ni hi tia a en chhin a. Uluk deuhin doctor nihna ang khan a thiamna hmangin damdawi an lo chawh thin dan te, a hlawm leh hlawm loh chin tiang zawng zawng en khan a chawh tan a dam lo te ah chuan a hlawhtling chho viau mai a, nikuma vaccine a awm miah lo lai pawh khan kumina vaccine a awm hnu pawn vaccine la tawh dam lo kha a la enkawl chho zel a, kumin vawiin thleng hian Doctor D'Mello hian dam lo covid vanga dam lo maw sang ruk chuang a enkawl dam tawh a ni. Chu chu virus hrik inthlah pung hluai tur a inthlah pun hluai hma a lo thah theihna a lo hup be emaw a lo lo that khatiang that thei tur damdawi Doctor Kylie Wagstaff tena an experiment atanga an hmuh ivermectin hmang khan Doctor D'Mello hianin damlo a lo enkawl dam tawh a ni. Chu chu mahse damdawi pakhat chauh ni lo va, tikhanin a stage hrang hrang kha a awm a, a tih ninga chhung maw khatiang, ninga hnu tiang te, khatiang a enkawl na khan damdawi hrang hrang an hmang a, vitamin D te, zinc te, doxycycline te khaniang khan damdawi hrang hrangin a enkawl dam a ni. Chuan America ramah pawh khatiang Doctor Kylie Wagstaff hi research atanga kal zel ti tawh mai ang, ina a nghawng tha tak tak kha lo awm a. America ramah khuan doctor thenkhat a intel khawm a ni kum khan damdawi awm si lo, vaccine awm si lo va. Nge tha ber ang an tia damdawi hrang hrang an enkual a. Chuan an enkual an enkual lah khan Doctor Kylie Wagstaff hi experiment atang an hriat nge an mahni an tih chhin ka chiang ta chiah lo chu lai tak chuan Peru ah te Argentina ah te an lo hman chhinna kha a lo awm nual mai a, an hman chhin lai khan thenkhat chuan an duh lo khawp mai, chu damdawi covid damdawi pawn hlei nem an tia then chuan an hmang duh lo a, mahse hmang pawl khan awm a doctor thenkhat a, an hmanna ah chuan hlawhtlinna tha tak tak kha an hmu ta si a, chung chu an lo hria a, FLCCC an tia, FLCCC chu Frontline Critical Care Alliance Frontline Critical Care Frontline COVID-19 Critical Care Alliance a intia an ni hianin doctor leh scientist leh hetiang mithiam rual in tel khawm khain chuti South America atanga an a data an hmuh te chu an en chiang a he kha hei hi hman chin atan a tha ang tia chu damdawi hrang hrang an en nah khan ivermectin khan hmang chhin tan ta a hlawhtlinna kha. an a sang khan an hmu a, an hmang chin ta chuan protocol an tia eng nge ni treatment plan khan siam ta chi hrang hrang treatment plan an siam ringawt pawh hi an update reng a, a chhan chu a variant hrang hrang a awm avang te khan a dose te khan en kual en kual te khan chuan an ni ah phei chuan Doctor D'Mello-a tih bak kha an ti a, hei tah hian an protocol hnuaiah hian prevention leh early outpatient treatment an ti a ni. Prevention chu prophylaxis maw in enkawl a invenna kha kha an a ven thei a ni tih kha an hmuh a ni. A chhan chu an hmuh an hmuhna chhan chu a takin hmun thenkhatah a bikin South America ah te khanin an lo tih thin tawh a. report te khan chhiar a, a hlawhtlin kha an hmu a. Chuan UK ah khian hemi FLCCC ang deuh hlek hi a awm bawk a, BIRD an tia. Doctor Tess Lawrie, medical doctor, hemi scientist ni bawk, researcher ni bawk leh a thawhpui ten hei hi an an ti ang America an ti ang tho khan an en chhin a. A tawpah chuan ivermectin hi an en chhin nasa khawp mai a. British Ivermectin Recommendation Development, BIRD an ti a. Anni pahnih tangrual hian an hmuh chhuah te, an research atanga an hmuh te kha a him tawk e, a rintlak tawk e an tih vangin kumin kum tir khan ni lo ka sawi suah. August thla tawp khan Australia sarkar Health Minister Greg Hunt te hnenah hei lehkha a inthawn a, tah chuanin Vaccine hi hetiang khati hetiang a nih vang hianin vaccine chauh harin a tha lova, chuvang chuan a tha dang hi kan hmuh hi kan rawn recommend duh a ni, kan kan rawt duh a ni tia an theh lut a, a dose te pawh a inziak vek a hei. Kg mihring rih zawnga teh tur kha a nia, kg khata milligram point pali leh kg khata milligram point paruk inkar kha ninga chhung emaw an dam chhuah thleng an that chhuah thleng tih kha a nia. Kg a point a lai hi lo la tai la point panga milligram ha lo la tai la point panga milligram chu entir a mi damlo kg sawmnga ah khan zang a nia point panga chu five ke milligram 25 a nih chu milligram 25 nitin eia ninga chhung emaw an dam chhuah thleng khan chu chu an an chawh dan a ni a an tel ah hian an sawi tel an sawi tel bawk chu prophylaxis instead kan sawi prevention maw a venna kha a ven nan pawh hian a tha tih kha an mahni ngaihdan ni lovin a hmu a taka an hmuh vang in hei hi an chawh bawk a a ven lai a inven nan hian a dawh hi hniam hlek a, a chanve vel a nia, a hniam lampang chanve vel kha a nia. Kg khat a milligram point hnih chu chu an ti nan milligram point hnih chu kg sawmruk mi ah chuan gram 12 dose kha a ni ta a ni. Chu chu kar khat a vawi hnih chuan kar khat a vawi hnih milligram 12 kg 60 mi ah maw kha kha inven nan a tha tia a that zia chu an mahni na an hmuh ngei atanga an sawi dan a ni. Hei hi ivermectin a nia. Vermoven company siam. Vermoven company hi India rama Himachal Pradesh an siam a nia. Hei hi India Mart atang hian ka enchhin a, cheng 390. Strip khata mum sawm hi cheng 310, cheng zali ang in lo sawi ta, cheng zali man vel chu mum khat hi cheng sawmli ang lo ni ta se, mum khat mum hnih, hemi kar khat, kar hnih, kar thum kar li kar nga thla khat ai thla khat chuang deuh hlek inven nan cheng zali kha a tha tih a nih chu, cheng zali man hmang damdawi hmang a inven kha a tha tih a, hei hi Mizoramah hian kan hriat angin vaccine khan a veng tawk lo va, hmai tuam reng a theih lo va, tin hmai tuam pawn a kai theih tho va, kut sil tawk that tawk loh te pawh a awm thei a, tin inhlat a awm reng kha a theih loh chang a awm a. Hetiang pali khan min ven tawk si loh chuan heng doctor tha ho, doctor tha ho kan tihna chhan chu anni hi an ang ai an tha pek tihna ni lovin hemi covid 19 chungchangah chuanin damdawi dang vaccine chauh ni lo hi a awm a awm chuan i hmang ang u tia ngaihtuahna senga a tak taka eng nge ni hma la ho an nia. Heng hovina an hmalak dan. leh an hmalak atanga an hmuh chhuah hi kan doctor te hianin lo ngaihsak ve sin se, lo en ve chhin se hi ka lo ti khawp mai a. A chhan chu hei monoclonal antibody te Mac ang chi maw nuai sawm a nuai nuai khat chuang man te kha tha lutuk maw a nuai khat chuang kha mi zawng zawng kan tlin lo va. Hemi damdawi man to lo hi mi zawng zawngin kan tlin lo a nih pawn sorkar chuan a tlin em em ang. Hei inve nan a tha an tia, in enkawl nan pawn a tha an ti bawk a ni. Hei keimah kei keina ka lo sawi ve ni lovin doctor hovin an sawi kha a ni a. Kan doctor te hian an en chian duh chuan website hi kan ti lang leh chhin ang a. Hei hi Monash University an research report kha a ni a. Monash University ah khan en tawp se Doctor Kylie Wagstaff lab experiment ivermectin tih khan a chiang a chip chiar in an hmu thei ang a. Chuan Doctor D'Mello website hi darrelldemello.in hetah hianin an duh chuan an zu phone nghal thei bawk. A number hi 0809724956 a ni a. Pariat bial pakua pasarih pahnih pali pakua panga pariat paruk kan website email pawh a awm a. Kan Doctor Darrel phei chu India rama awm a nih vangin India rama awm tan enge ni a zu rawn thei a rawn tak tak ang hian maw eng an doctor te pawn an hre chiang lo a an hre chiang duh nih chuan an zawk thei bawk a tin china kan sawi pakhat leh FLCCC website ka hei covid-19 critical care.com tih hianin engkim an hmuh zawng zawng an protocol zawng zawng te hei an dah vek a ni. Chuan an hriat chian leh duh a, BIRD khan en duh chuan BIRD dash dot group dot org ah hian an en thei vek bawk a. Chuan khatiang khanin he leng kan buaipui mek laka invenna hian heng pali kan doctor ten an sawi aia tha emaw heng bak hi awm anih chuan ngaihven lohna chhan tur a awm dawn em ni ka lo ti a nih chu. Tin, chheng khan hei Sawm low risk group kan tih zinga mi kha an thi nual mai a, natna ben vawn nei bawk si lo, a kan hriat bawk si lo. Tin, a tak takah chuan heng high risk group kan tih te pawh hi high risk group an nih vang hian covid hi an tihpui ngei ngei ang tihna a ni lo va. Enkawl dan a dik a dik a, enkawl a a inven dan a dik bawk chuanin kum 80 pawh kha dam chhuak tura beisei theih tho tur a ni. Chuvang chuanin tuna kan enkawl dan mek, kan inven mek dan pangngai hian a tawk lo niin a lang a, a tawk lo chuan kan doctor te, kan mithiam te hianin ngaihtuahna zau zawk sengin doctor ten, doctor dangin an lo hmuh te hi i en ve chin ang u, hei hi en a dik ang em, a tha thei ang em tih hi ngaihtuahna seng se, lo hmang ve se a tha ka lo ti khawp mai. Tia ka han sawi duh a ni e, ka lawm e.